in vain kum thar chi bai vek le hey ka channel point kum khatalo tling ve tareng maya video ka upload tira tanga tun thlenga ka video mi lo thle sak thin tu te le ka channel mi lo subscribe sak tu te chunga lom thu ka soya ka video te mi lo thle sak zel turin imi du sakna ka ron dil ngala ni ye kum thar him ta ka mang turin in du sakna ka hlan ngal bok chu ni ye ole tu tuma hian chungna kum hlui ti hla kha phenglawng in ka ron tum ve dona thiamang angin a thiam takani bik lawa mai ro chu tin ka phenglawng te po hi quality tha ni lawa ka thiamang to ka ron te ve dona ni ya tin he hlai hi mi sang ring sa a sa to tu te hianin kila thlimon kimi ma mi le lalen koli pau tu sakhi ka ngai thak tamber ani ya an thiam ko tia hemi te pani hi an zai thiama thang thar tun lai thang thar zai thiam chi lo ma sela tun lai hian an larin zai thiam ka ti jiang mi lan ni ya an ni pani ka ngai sang em em ani ti kha kan sui tu bok ani ye